Thirtuten vain chibai leh vek ule tun tumah chuan US election chungchang kan sawi anga kan hriat theuh angin Trump-a chu chak leh ta a, mahse enge a chakna thuruk tih te, engvang rawn comeback ropui em em nge a nih tih te, tun tum inthlan hi inthlan dang zawng aiin engvanga pawimawh nge a ni tih te kan sawi dawn a ni. Donald Trump chu US President 47 a ni turin hnehna a chang leh ta a. Heti ruala kan hriat tur chu President thlantlin zinga upa ber record a siam bawk a ni. Inthlan hmasa khan Biden hneh lovin a tlawm a. Kha mi tum inthlan pawh kha boruak a lian hle a nih kha. Buaina nasa taka chhuak a, Elon Musk-a'n Twitter a lei hma thil thleng a ni a. Donald Trump-a account pawh an delete sak hmiah mai a nih kha. Mahse, tun tum inthlanah chuan popular vote leh Electoral College-ah hnehna a chang ve ve a. Harsatna chi hrang hrang a paltlang hnuah US election history-a comeback ropui ber ti hialin an sawi a ni. Tun tum US inthlanna a Donald Trump-a hnehna a chan theihna chhanah hian mi pawimawh deuh deuh social influencer kan tih mai an tha hlawm em em mai a. Chung zingah chuan Elon Musk te, Robert F Kennedy Junior te, Joe Rogan te, Vivek te, Tulsi Gabbard tih te an tam mai. Heng mite lo pawh hi milar an awm nual a. Mel Gibson te, Dolly Parton te an tam mai. Chutih rualin Democrats lam candidate Kamala Harris pawhin supporter a nei tha em em mai a, Hollywood milar tam zawkin an support a. Mahse tawpah social media hmang thiam zawk leh information lama chungnung zawk Donald Trump a chak tih ila kan sawi sual lo vang. Party pahnih hian campaign fund atan mi hrang hrang hnen atangin sum an dawng nasa em em mai a, company lian tak takin sum an thawh ruih ruih mai a ni. Trump a tlin chhan zinga langsar em em mai chu Elon Musk a ni a, Trump a hnena a chan ruala mipui hmaa thusawina hmasa berah pawh khan star thar a piang tiin Elon Musk hming a lam hial a ni. Engvangin nge Elon Musk a pawimawh em em mai kan tih chuan information theh darh kawngah a thawh hlawk em em mai a ni. A pawisa a thawh bakah khan X hi awm lo ta se Donald Trump hi a chak a rinawm lo a ni. A chhan chu mainstream media kan tih mai heng CNN te, MSNBC leh a dang dang ho hian thlei bik leh tan bik an nei vek a, mipui an kaihruai hneh em em mai a ni hetiang social hetiang mainstream media te hian. Mahse Elon Musk-a'n X a rawn lei ta chiah a, Trump-a pawhin account a nei leh ta bawk a. Mainstream media kan hriat theih loh leh kan hmuh theih loh thil tam tak chu X atangin kan hmu ta a. Hei vang hian mainstream media ho pawhin X chu an ngai thei lo ta reng a ni. A chhan chu tunlai khawvelah chuan X hi news application number one a ni tlat si a, second tinah khawvel hmun hrang hranga news kan hmu zut zut reng a ni. Elon Musk hian million 200 chuang followers a nei mek a, X ah chuan followers ngah ber a ni a. A fans a ngah turu ropui bawk nen Trump atana campaign nasa em em mai a ni. Trump atan pawh billion chuang lai mai a thaw nghe nghe a nih kha. Khawvel hmun hrang hranga fans ten Elon-a tweet kha chu an awih nghal em em zel mai a, zaithiam lar satliah Taylor Swift tih vel te ai kha chuan a huhang nat zia leh a thil tih theih zia a lang chiang hle a ni. Elon Musk a inrawlh nasat lutuk avang hian Democrats lam pawn Elon Musk an bei nasa hman khawp mai. Elon Musk chu US ah dan lova pem lut tih ten an sawi ve bawk a ni. Tun tum inthlan hi US mai ni lo khawvel tan a pawimawh na em em chu Harris a chak vaih chuan X in control. That it's hard to even digest fully at this moment, but you have Elon Musk who owns Twitter, X, whatever we're calling it these days, X, who is a disinformation propagandist and now has a direct, could potentially have a direct line to the Oval Office. Nghal dawn a ni. An la hre mai thei Telegram hi X ang tho a, duh duh post theihna a ni thin a, duh duh message inthawn theihna. Mahse a neitupa Pavel Durov kha mahni lawkah khan France an man a nih kha. Telegram-a thu post leh message te chu sorkarin tunah chuan a filter thei tawh a. Free speech kha a bo ta a nih chu. Khatiang chiah khan Harris pawh hi chak chuan X an control nghal dawn a, X an control chuan duh duh sawi theihna, free speech a bo nghal dawn a, hei vang hian Trump pawhin Elon Musk chu a ven thawn thu sawi hial a nih kha. Kan sawi leh kan sawi leh lawk duh chu campaign lai khan Kamala Harris pawh kha a bei nasa khawp mai a, milar hrang hrang Eminem te, Beyonce, Jennifer Lopez leh Cardi B te pawhin Harris rally ah an lo inlan tawh bawk a, Taylor Swift pawhin Harris a thlawp thu a sawi tawh bawk a nih kha. Harris campaign puitu milar ho khan hrawl hlawm hle mai a, mahse tawpah social media hmang thiam zawk Donald Trump a chak ta tho a ni. Inthlan hma lawk khan podcaster lar Joe Rogan chuan Trump nen inkawmna hun an nei a, nikhat lek chhungin 30 million viewers an nei nghal a, kha thil pawh kha a tirah YouTube ho khan zawn hmuh mai thei loh tur khan an censor sak a. Mahse X-a Elon Musk-a ten YouTube ho thil tih dik lo an sawi chhuak ta a, YouTube ho pawn an siam tha leh ta chauh a ni. A awmzia chu search na atang khan Joe Rogan leh Donald Trump interview kha hmuh theih loin an dah a, Joe Rogan channel a va luh phawt a, chuta tanga en theih chauh tur chuan an dah a. Chu chuan social media neitu tam tak te hi politics ah an inrawlh tih ti chiang em em a, mahse Ka sawi duh chu Elon Musk hi politics a inrawlh mahse dik lo takin a che ve ngai lo a ni. A inrawlhna chhan pawh free speech a awm theihna. Tum video ah hi chuan Kamala Harris chungchang sawi vak ka tum lo a, Donald Trump a chak chhan lam sawi ka tum ber a. Donald Trump campaigner pawimawh leh em em mai pakhat chu RFK Junior hi a ni a, Make America Health Again tih a au hla mang a. Vaccine that loh zia leh pharmacy company ten hlawk nan chauh a thil an tih dan te au chhuak nasa em em mai a, ani hi social influencer lar tak a ni bawk a, ani pawh hi Democrats ngar ngar thin kha a nia, mahse tun tumah hian Republican lam a rawn support ta tlat mai a, Trump a rawn campaign pui nasa ber tu zinga pakhat a ni bawk a ni. Donald Trump an a au hla pakhat bawk chu President a nih chuan khawvelah remna leh muanna a awm tur thu a sawi a, a thusawi hi a tihlawhtling thei angem tih chu zawhna awm mek a ni. Russia leh Ukraine war te, Israel leh Iran war te, heng te hi a titawp dawn tih thu a sawi a nih kha. Tiin Donald Trump a hnehna chan chiah khan Bitcoin hlutna a sang nghal a, Iran pawisa hlutna a tla hniam ve nghal bawk a ni. Donald Trump a hnehna chan hi ropui bik an tihna chhan chu Campaign laiin vawi khat mai ni lo than tum tawh a, rorel lai ho in zel a dah tumin an bei vak tawh bawk a. Beina tawk nasa em em mai ni hemi atanga lang chiang em em mai chu Donald Trump ei Christian a nih leh nih loh lam sawi ka tum lo a. Mahse, tun tuma hnehna chan hi Pathian remruat tih chiang em em mai a. Kamala Harris kha President hlui Obama te khan a campaign pui nasa em em mai a. An pahnih mimal nun hrim hrimah Donald Trump hi chu hawtu leh ngeitu a ngah em em mai a, mahse amah hawtu leh ngeitute hian Kamala Harris-ah rinna an nghat ngam chuang bawk si lo a, chu chu Trump hian a vanneih pui ve bik. Engpawh ni se, tur a tam em em mai a, lehpekah chanchin thar dang nen ka inhmu leh dawn nia.